laiin a chhungte chunga a vuina lungchhe tak a hun leh ni a chhiar laiin heti tak hian ngatinge inkima inhlim thihna ruam atangin a tul lo fange inven him Engmah reng awt lova tual lai lengin kan inti asin. Engmah hre lovin inthenna thu chu an au chhuah pui an nim. In ni lo zawk em ni le a chhung leh khat. Inka atanga chhuak ah mawi lo then rawh vat. In lainat lo vem ni in ngai siin kan inhlat. Zingkawng hun bo tak min palh tir a va han buai thlak tak. Khawngaih takin paih bo ula in rilru sak. Tap chungin min ko asin a hmangaih in ni piah lam ramah ka lo nghak ang che. Rorel a dik a rorel turin. A pui em i aw khawn ruat lo. Thil pek min pek hi mah te ka ro. Ka nghak reng dawn che i kiang a kal tur a min lo ko. Thinlung zawng i luah si a nun hlui leh sul hnu thlirin in then lovang aw lungngaih ka ra. The Friday Show kan rawn let leh ta e. Hei tun tumah hian mipui zawhna leh chhanna hun kan rawn nei leh dawn a, kan hmuh ang khan kan hriat angin leng hermawi kha kan rawn kaih lek kan rawn remix vel a ni a, Lilzo pawh rilru zau takin min tihpui a, chungah pawh lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, kan rapper te hian rilru a zau em em a ni tih kha kan sawi duh a, ka tiang hla tha engatingin va sawi sa nasa ve tih vel kha Comment lamah te pawh khan a awm a, amaherawhchu ih tuna leng hermawi kan rawn tih chhuahna chhan pawh vawiina Friday a kan interview hi mipui zawhna leh chhana kha kan kan neih duh avangin tin Friday show kan tih thin avangin ama chanchinah hian tam tak hriat duh kha innei a rinawm a chuvanga khatiang te pawh kha a rawn ti a, a teaser ang deuh a rawn ti chhuak hmasa kan ni tih laia kha kan sawi hmasa duh a, copy chumi kha mi a copy tih ang kha chu a awm lem lo a ni, kha kha chu kan ngaihdan mai mai a ni tih laia kha kan sawi leh duh bawk a, tichuanin hei inzawhna te kan chhiar par par ang a, a vai vai chuanin kan ti thei dawn lo amaherawh chu a pawimawh kan tih chinah hi ka rawn la chhuak a, tin kan chhiar panga rawn chhang nghal zel dawn a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Awle Lelzo hei an zawhna hi han chhang nghal tur a ngai ta ila. A pakhatna chuan old school nge new school i nih an rawn ti a, tah khanin eng nge ngaihdan i nei ang? Ka kal dan hi kei chu old school new school tih ah hianin ka inthiar ve vak lo a maw? Ka kal kawp ve ve ni hian ka inhria keimah ngaihdan ah chuan. Aw, tah kha chuan i la serious em em lem lo aw. Aw, a tha a chiang e. A pahnihna atan lar tak tak tur leh mi tam mi tam zawk Zoram pawna hnam dang thleng te pawhin an hriat hlawh ni tur hian Mizo tawnga rap ngawr ngawr hi a fuh lohna chin a awm ve in i hria em an rawn ti a ni. Umm, ni e. Thlen sang zelna tura kan ngaihtuah dawn a nih chuanin hei te chu thil chiang lutuk sa a ni a. I hmun dangah zu zai ta ila Mizo ho kut pui kan zut hman puiah deuh chauh a ni mai ta. Helai Mizo ram chhunga Mizo tawng kan zai te chu tha lutuk a mahse hmun danga eizawnna atang chuanin thil tlak a ni lo. Chutiang kan tum ro ro a nih chuan tawng te inzir chawp lehin Chuanin hmun dangah zai tur ngawr ngawr a, mahni pawh inpuah chah a fit kha kan mamawh a ni. Aw. Mei thlahna tur hla siam dawn em an rawn ti a. I hei hi kan thian ten a an rilru ka nih chuanin kei pawh kei chuan i puih i pui turin ka in ready reng. Aw. Lilzo hla te chu spot changkang taka car tape in a chhawm a, car tape in a chhawm a, thingtlang kil kawr bera veng thlang hmeithai zu zuar u far ben chawrh ngai pawn a chhawm tho a rawn ti a, i lo sial ber mai enge a chhan niang a rawn ti a, enge khalai te khanin tawi te in i comment thei ang. A comment tu ina i rilru ka ti anga min lo put sak avangin lawmthu ka hrilh a che. Umm. Rep luh chilh tur hian eng ang mi nge ni ni ngai ang, engtia hmalak tur nge chuan Mizo rapper ah tu nge i duh ber an rawn ti a ni. I rep luh chilh tur hianin ah sek tung lam a ngai lova kekawr hak fual tih te engmah a ngai lo. Kan talent a ni mai. Kan talent lo pui tih chuanin hlawhtling pui chuang lovang. Mahni ina kan talent nei a kan inhriat kha theih tawk chhuah kan beih a ngai a ni mai. Chuan ngaihsan ber kha i ka ngaisang vek a mi mala ngaihsan ka nei lo chhan chu i ka ngaihsan dan hi ka tehna hrang hrang a awm a ka ngaihtuah chuan hian i hmun khatah kei chuan number one ka ti vek. Zawhna dawt leh atan music lo hi eizawnna dang i nei em an rawn ti a? Music lo hi a hmingin enge tawng mawi lo ni lo se, uan thu ah chang lo se la, lab technician te kan ti ve a, mahse hei hi zawhna hmasa ah khanin hetah khan min zawt tawh a, tum dang lamah khan i inchhung mawhphurhna san tak hnuah hianin hnathawk thei dinhmunah hianin kan ding lo hria, chuvang chuan tunah hrih chuanin music hi ka kalpui tluang zel thin e. A piang thar em an rawn ti a, a nu leh pa, pi leh pu te a zah in a duat em an rawn ti bawk a ni. Phak ang tawk chuan kan ti ve lawm. Umm. Tunlai rap chungchang hi enge i ngaihdan? Chuan old school nge i duh new school an rawn ti a. Aw, hmanah kha kan zawt tawh, duh bik ka nei lo tih khanin kan chhang ang a. Chuanin rap ngaihdanah chuanin kan kalphung engpawh nise genre hrang hrang a awm a, ih kha kha kan tui zawng kha Chu duh bur mai la ni mai. Bak han chhan vak ngaihna awm lo. Hla thar i nei hnai em? An rawn ti a. Ka inpuah chah nasa khawp mai kum thar lamah. Aw. Ana dawn asin tih hla a phuah chhuah dan kha hriat a chak awm. Nu i a nui a tih vel lai te kha a rawn ti a. Nia. A kha tawi tein. Ni e. A kha chu a hre chiang tu kutah dah ang. Aw. Chiang leh mai a. Mizo ten rapper kan treat dan hi a tha tawk i ti em? Nun tlabal leh street lutuk a kan hmu nghal tawp hi enge i ngaihdan a rawn ti a ni. Kha chu a mihring a zir a ni mai. Rappers nih tak avanga bawr rawh tak a tum a nih chuan min an entleu pawh kha a awm lo hran lo ve. Mahse nun pangai tak smart taka rap a nih chuan min an dahsan ve chu an phu ve alawm. Mizo thalaite zingah rap muthlu kai thotu niin a inhria em an rawn ti a. Mina min thlir dan a zir a ni kha chu a va kaithotu chu ka ni em chu ka hre lo va, mahse a kaithotu min lo ti nih chuanin a tha mahse ka thiante ho ina tikhanin rappers puite ho ina theihtawk an chhuahna rah a ni e zawk a. Aw. Lilzo hi kum engzat nge nih tawng le tih leh rapper dang fit pui te a tum ve em an rawn ti a. Umm kum lamah hi chuan hnih nga atanga 30 inkar a ni a, chuan midang han tihpuina rilru hi chu ka la nei chiah hrih lo min lo sawm ngawrh viau te nih loh chuan. Umm chawhmeh duh zawng an rawn ti a. Umm sa hi ka ei vek a ka ei tam lo thung a alu leh dal hi Ah, ka dis a ni. Aw, alu leh dal a pawimawh khawp mai tiraw. Aw, hei hi stage stage name ah Lilzo a thlan chhan leh a thlan dan an rawn ti a. Umm, hmangaihna hi nunpui tur a ni a, kan dam chhan a ni tih Love is life tih awmzia a ni. Aw, Marshall FK hi thiam i ti ve em chuan Murphy leh Vincy hi enge i hmuh dan a rawn ti a ni. FK hi tha khawp mai. Ih, kan inah te hian in lo riak reng kawm a maw? Ti hian kan han zai a, tum khat phei kha chu inah te hian haw phei hrih lo khan riak tlang ve lawk rawh, ngaihawm ve lawm, ti ti te a chak awm a tia. Chuan Vincy leh Murphy pawh hi, Vincy te hi ih a thiam lutuk ringawt a, enge a thiam tih zawng te inang lo chu ka hre lo va, keimah ka ngaihdanah chuanin ih Murphy pawh hi han ti deuh pung pung ang chi mizia tha tak ni chung si hian a inhmeh hi ka ti a maw, an thiam. Umm. A vanglaiin hmangaihna lamah a van duai ve tawh em? An rawn ti a ni. Ya, ka ka van duai lo aniang. Umm. Hmangaihna ah tak hi chuan induhtawnna van duai hi chu ka nei mai thei a. Mahse, hmangaihna ka thlir dan hi dang anih chuan ka la van duai lo. Aw. Engtikah nge video thar neih leh dawn an rawn ti a? Aw. January velah kan tum dawn nia, i hla pangai chu. Aw. Us hi i u i unau a ni em nge i best friend an rawn ti a? Aw ka cousin a nia. Umm. Mizo rap battle ah hian i hming hian an kap an kap tawh a, nangni mainstream rapper ho hian rap battle hi in ngam ve tak tak em? Lilzo rap battle ah call out tu nei ta la, i battle ngam ve dawn nge i ngawih bo pui mai mai dawn? Ngawih bo pui hrih ang. Umm, i chhang let lem dawn lo aw. Kha chu a lang chiah hrih lo e, hma lam atang chuan maw. Umm, enge rap ah hian I inhmuh dan, Legend i inti em tu nge Legend i tih an rawn ti aw. Legend tih ka nei lo a, keimah pawh Legend ka inti lo a, Legend lo kan rep dual dual phawt hrih chu ni. Nia kha kha chu nakinah an rawn hre mai ta turah ngai la tawh tun tang kum 20 30 te a ni a hmang a. Lilzo, Genie hi enge i hmuh dan, tun dinhmun a thlen a thlen a thleng hi a phu i ti em a rawn ti a. Umm, phu ka ti khawp mai, tum ruah a huaisen ka tia. An Han tia hian tih chhoh tak tak lai pawh khanin a keini te chuanin kan la zai chhuak lo a, TV lan chak reng reng a khawsa kha kan la nia. I a bei tiang a bei na nasa na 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 hi chu an phu ka ti pui khawp mai Genie a bikah chuan. Ka sawm che tih hla a khawiah tuan ta che i maw tih kha a dik thei dawn a mi? Enge a awmzia chuan Aw, hei chu kum engzah nge tih kha chu a chhang tawh a, eng I kha mi ah khan leng leng ka sawm che tih kha nia maw? A thunawn pawh kha lam dik lo kha nei ni. E mei, mei, mei kan hre vek a Mizo ah chuan mei, mai tih tur a nia. Kha kha chu in mipui te hriatthiamna te pawh ka ngen a. I khawiah tuan ta che maw tih tur a nia. I ka studio ah khanin tlem hi a track kha a lo fual avang khanin Hei hi belh ta ila lang lo deuh angin a thei angem aw kan tih kha a lo lang leh deuh ta sia. Chuvang chuan khawiah tuan ta che maw tih khan lo ngaithla tawh lo u. Aw nia kha kha nia a sawi atang khanin tunlai tawngkam haw leh thin la chiang e. Chiang khawp mai. Heng ho zingah hian tu nge legend i tih ve an ti a, legend hi a nia lar khawp mai a. Legend kha chu sawi tam lo teh ang tung bak a ti lo. Aw Michael M Sailo Vincy Genie a rawn ti a, aw Murphy te a rawn ti a, aw an legend vek mai a. Legend vek a nih chu aw. Mapuia kha agent a ni tawh bawk a. Aw, zawhna a hlimawm zawngin a rawn ti a, in nu kha i pawm kang zo em a rawn ti a. A rit lutuk. Aw, nia, pawm kang zo ang tih ang a chuan chu lo ngaihthlak ve ta khanin min va chhuah chhe ve tih ka awm ve thei a. Aw, Nilzo Mizo te hian kan milar te hi kan chawi mawi tha tawkin i hria em, milar nih hi i tlin tawkin in hria em a rawn ti a. Mifing leh mipa ngai apiangin an chawi mawi thiam a. Helaia tawng mawi lo ni lo se, thian zau in rawt phur a, in lak pa ber tum a. Hmeichhe zinga hetlaia lo ding sang ve deuh mipa lo nih kha chuan sawi chhiat chakna, in thikna awm thin avang hianin i kan tawng chhuak leh thin a. Tunlai ang phei chuanin tawng mawi lo se fiamthu tho ah min ngaihsak bul a. Internet pack te lo tlawm a, kan thun a, kan hman chang changin mi sawi chhiat chang reng rengin kan khawsa a. Hei hi a pawi khawp mai. Mahse, kan changkang tawh khawp mai. Aw, hei hian my favourite show host and my favourite rapper aw a rawn ti a. In infiamthu na chungin a mawi ka ti khawp mai a ti a. Tuna kan rap uan vel, kan rawn remix vel kha nih ka ring a. Ka zawh duh che chu ngati nge hla i va siam khat ta ve a rawn ti a. Ral mai a. Kan siam leh vat dawn nia, dam tein awm ila. Pathian zar. Aw, a zawhna a hlimawm zawngin ti ta ila rawn ti a. A nu a nupui hi inches engzat nge ni a chen lo kan va hre chak ve an rawn ti a. Ka khai chhan theih chuan aw. Hemi zawhna hi tam khawp mai tawh. I ka chen lo deuh a ni. A sang ang reng khawp mai mai che chuan a hleitling pawl tak a ni ve in ka ring Mizo ngah chuan maw. Tunge khawvel rapper ah i ngaihsan Mizo rap legend tunge ah kha legend kha chu ngai tawh lo ta rap Mizo khawvel a rapper i ngaihsan tih kha. Aw Eminem hi ka ka first choice a ni reng hman atang tawh in unique ka tia maw hla thar hei thalai te rilrem zawng hianin a phuah chhuak zel thei a chuanin a hook hi chorus te hi nalh thei sia maw. Hei ka duhna ka lo kalpui ve dan deuh a nih vang hian. Chuan zawhna dawt leh a, Do you believe in love at a first sight? a rawn ti a, eng nge love at first sight lam pang. Ring chiah lo. Chiang leh mai. Aw hei hi U Hruaite, tun kum Christmas lam te hi hla thar lam te kan beisei ngam dawn em? A rawn ti a. Tun kum chu kan chawl hrih mai ang chu te kan lo tia, chhiat kan tawn avangin kan la sun deuh hrih a. Chuan Lilzo hian English hla a sa thiam ve em a rawn ti. Thiam ve tur anga eng a kha chu tiraw. Yeah, thiam ve a. Kha chu. Hmun dangah te leh kha te kan han zir ve tak tak a. Sang hnih khat te chu kan thei ve chu thei pa tawk chhuahin. Aw. The Pit ho hi enge eng angin nge i hmuh a rawn ti a. Umm, an kalphung hi nachinah khan ka sawi tawh tho a maw? A tha. I enge hip hop music Mizo ah chuan hip hop hi an theh darh nasa. Rap hre ngai lo pawn rap an hriat pha engkimah chuvang chuanin an pawimawh a ni ti ang. Mizo footballer ah tunge i duh ber an rawn ti a. Aw JJ hi lar ber lo ka duh ber ang. Zawhna tunlai rap battle ah hian i buai ve vak lo ami? Genie hian battle rawn cho ta tlat sela i chhang let angem a rawn ti a. Aw. E ni e, hei hi zawhna hi mi mal angah pawh ka dawng hnem a maw? Tia phone kher lo ah hian lo ti pawp pawp sela chhang let hran lovin Tikhan a ngaihnawm ve alawm. Chuan zawhna dawt leh ah kan inzawt deuh pawp pawp dawn a tin amah hi ka en thlir tute ka va ngaihsak hman lutuk dawn lo a ka kha en dan tawk khan lo thiam tur ngai la hei inzawhna hi ka en chhiar zel ang ai vangin kha kha kan lo in care lutuk lo anih pawhin min lo hrethiam dawn nia. Assam Half Long HS HSA Programme 2008 a lo kal ve kha enge a ngaihdan hriat a va chak awm ve. A rawn ti a, half long atangin a rawn request vang vang a ni e. E, an fel hlawm khawp mai a, ka zu thleng thla rei ve tawh ang reng a, ka zu kal te kha maw, e, a hlimawm, a nuam, kan ti tlangin ka hria, e, chuanin lo dam zel teh u, lo kal leh hun te pawh a awm mahna. Aw. Ka zawh duh chu Lilzoa khan hna nei em, chuan nupui, nupui te nei em, fa te nei em an rawn ti a ni. Aw, fanu kum limi kan nei a, Chuan a a tul tul hna kan thawk. Umm. Lilzo, ni khat a pawisa i lak luh tam ber engzat nge concert na bik a ti ni awm tak a ni kha ka chu i rem tih dan ang ang ni ta se. I phu lo in a han a chiah chiah chu sawi lo ila a ni ve deuh tawk mai tih kha chu mawi lo deuh tur ang a ni ve. Awm ve nual a nih chu. Awm ve nual. New school inti ho hian rappers dang te an sawisel ziah hi enge i ngaihdan? I ngeihdan tia ngeihdan ni lo a kha kha ngaihdan tih tur a ni aw. A insawi chhiat te kha mipui kan fans te ho te i kan in pump chhuah na ni ve a tha tiang hi awm zeuh zeuh rawh se ka duh zawk kei chuan. Manipur ah i lo concert leh dawn em an rawn ti a aw hlawl mai a kha chu. Nia Manipur khi vawi thum lai in fal te nen phei chuan ka kal a vawi li ang a nih chu ka kal tawh a a nuam khawp mai a kei pawn ka kham lo thin khawp mai ka lo kal leh dawn nia. Aw hla thar tih chhuah leh tur tih hi a tam khawp mai a nia kha kha chu kan chhang nasa tawh a ah. I hla phuah ho hi nangmah engtiang takin nge a tlak nat ve thin, i feel ve veng veng thin em an rawn ti a. I rilru leh tih tak zet a ka phuah a nih thin avang hianin i keimah hian ka tawrhpui zawk a maw ni aw tuartute ai hian tih i tih chang ka ngah khawp mai. Aw. I hair style kha a pa khawp mai, eng rilru pawh a thlak ngei ni an rawn ti a ni. E, nia, a sei te hi kan ning a tian tih phir zawh hunah kan ti sei leh ka ti vel khan kan ti kual ang. Aw, a chang leh tih tawi a chang leh tih sei te kha thil re re chu. Nia. Mizoram chhunga kil tina i hming a rik a, i rawn invawrh chhoh tak tak lai khan i nunah nangmah ti chak lo tu bawk lian tak emaw hreawm tih ruk em em na te i nei ve em an rawn ti a. Aw i hei hi zawhna ka chhang em aw chu ka hre lo va, i Enge tam tak kara keimah ve mai min lo khawih ve chak te emaw, i ka hnai a awm chak te tam tak thei lo te kha an rilru hrehawm takin an haw leng em aw, ticket man nei tawng tawng a lo kal ve te ti mai ang, tawng ngawi lo ni lo se. Khata lo kal te keimah min han hmu miah lo te emaw mi karah ten lo awm ang a, min khawih chak em em te hrehawm takin vui takin an haw gem tih kha i khami ngaihtuahna khanin ka haw thleng ten inkawm thleng hian ngaihtuahna ka neih phah thin a maw ka ngaihven thei khawp mai. Chuan zawhna dawt leh tan i hla phuah tawh a enge i duh ber tu nge i phuah chhan deuh ber niang le rawn ti a. Ka duh tlang vel vek a mahse kan Mizo hei society kan kalphung ina a rilrem tak mai pial ral ah tih hi ngaihthlak a nuam delh delh hi ka ti ve a. Ka kha i ka zawt chiang chak che a, i kan chhiar leh hmain i lo ṭahpui te pawh khan awm ni khan ka hria. Aw. Min hrilh ve thin a maw? Ka kha enge pial ral ah tih kha tawi te in a hriat chian a chak awm. I hmeichhia leh mipa inngaihzawnna intuhpui lohna lampang hla hi nia hei an tam em hi maw? I hausakna leh retheihna kan thlir lai vak te kha a awm a, tunah hian la ni em chu ka hre lo va, inlengah pawh an. an ina tlatlum deuh hlek te an awm a, thingpui han lum rak rak duhna chhan inleng te hi awm thei a, nula han rim ho theuh theuh ah pawh tiangah khanin chumi lampang hla lo chhuak chu nia. Mahse, a hmeichhia ina a hmangaih tlat a neih theih loh ai chuan i he khawvelah a hmangaih lo bula awm ai chuan duh ber nena bahra khur laih ka thlang zawk e a ti ang deuh khan i thi mai pawh pawi tih lohna a nei a. Chung vel chu aw bengvar thlak e. Engemaw chinah chuanin hei kan sawi belh leh duh chu i Lilzo hian a hla chhuak tawh one million kai ho te pawh hi enge rawn A phuah, a chhuah dan ang chi te pawh rawn sawi fiah dawn a. Channel kha i nei ni khan ka lo hria eng nge min Aw, sawi zau sak YouTube ah khan channel ka siam ve a, tun kum atang khan hma lam pana hun phu lo leng her mawi tia kan hriat hi ka dah a, hei mipui te Chu zara chu i let dah a. Aw, lawmthu sawi ka duh bawk a, hei hi min lo ngaihhlut sak a, la pakhat kan dah a, one million lai min lo view sak tu te leh comment lam te subscriber te chungah hian lawmthu ka sawi a. Channel min ngaihpui zel turin Chuanin tah khan i channel ah khan enge engtin nge i indah lo zawng duh che pawh an awm thei a. Lilzo Hruaitea tih kha a ni mai. Aw nia kan sawi belh lawk nga Lilzo Hruaitea tih khan youtube channel a nei tawh a e pakhat chiah a la dah a phu lo leng herh mawi tih kha chu pawh one million an kai nghal thawt a nia kan lawmpui che a e lo check out ve ula Lilzo Hruaitea tih kha in lo subscribe vek dawn nia tunlai chuan Kan subscribe hianin a pawimawh em em a, kan thil tih apiang enge an rawn upload thar apiang kha notification bell in on phei chuanin a rawn lang zel dawn a, chuvang chuan amah ngaisangtute tan bik kan ti teh ang, in lo subscribe sak ang a, notification bell kha in lo on ang a, a thil upload apiang a rawn chhuak zel dawn. Next ah hian ih maw a rawn ti a, live a A hmuna thlalakpui ka chak che, khawngaihin MDND Enterprise khat lah hian lo kal hram teh request ngawih ngawih a rawn ti che a ni. Remchang hmasa ah. Umm, kal ngei tur ah ngai ang kha chu. Aw, Lilzo rap hi ngaihthlak a nuam ber mai, mitin hriat thiam new school old school ah a buai peih lova, new school leh old school ah hianin ngaihdan tlem te sawi them an rawn ti a. Tah khan enge i lo hmuh dan lai kha ni awm tak a ni. A buai peih lo i tihna lai tak kha kan support cheng a, chuvang chuanin ka hla te in lo ngai hlu nih chuanin in ngaithla ang a, old school duhin old school an ngaithla ang a, new school duhin new school an ngaithla ang a, chuanin a tha vel vek mai turah a ngai ang. Aw, kha chu nia A ngaina pakhat ngainat avang pakhat lo ngainat loh viau kha a tha chuang lo a, thil chu a tan rual khanin a pawimawh viau a ni tih lai kha kan sawi dawn. Chuanin a zawhna tawp na ber atan hei Duati hi an rawn request tlat mai a, a chhuah chhoh dan vel tlem kan tui hnih ve lawk anga kan sawi tawh ang khan part one lamah amah interview na bikah khanin ka rawn sawi tawh tho a, Duati tih kha a ni a. One million Mizo music video ah chuanin kai hmasa ber te kha an ni a, a vang lai tak tak kha a ni a, tuna vang lai lo tin a ni lovin kan lawmpui khawp mai a. Duati tih hianin mipui rilru ah chuan kan sawi hemi bak ah hian kan sawi belh duh lawk ang a, tin kei pawn ka lo duh em em thin a, ka lo luang liam ve thin a. Duati tih hianin mi tam tak rilru ah chuanin Tunge Duati tih kha question kha a awm nghal ta a ni. Eng ang mi nge ni ang Duati chu heti ang khawp a hlalar eh tin a mawi bawk si a thluk Mizo rilrem zawng a lo ni bawk si a. Duati hla hi nangmah pawn i rawn hit pui i rawn lar pui hmasak ber a ni chho bawk nen hianin eng ang chiah nge hei a story a hi tawi fel deuhin min han highlight sak la tunge Duati chu tih te pawh kha hriat a chak awm aw min han sawi zau sak la. Eh lunglen thlak khawp mai. He lah hi a lar dawn tih hria ila a tira ka phuah tir te khan amah nena inhmuh that leh vel a tianga ka siam asin han tih te pawh kha a hnuah phei kha chuan ka chak rum rum a. Ih hmun dangah hian Guwahati ah khuan aw Paren Medical School of Nursing ah khuan ka kal ve a, lehkha ka zir lai nia harsatna deuh kha ka wallet bo avanga Fancy Bazaar ah sawn ka tawk a, khata tang khanin Tuna kan sawi duah te hian Mizo a ni lo a, ani Arunachal nu nia Arunachali kan tih maw. Hei hianin min tanpui a, tawi fel deuhin kan sawi anga phawt a, nakinah a bak chu puitlingin kan la sawi tur a ngai ila. Min tanpui a, a hnuah kan inhmu a, I amah a ni lo maw ka tia, girls hostel ah hian ka be duh lawk lo, mahse ka class kalna nen nan a hnuah khan a kal a kal ta kha. Amah chang te khan ka awm phah ta. Lawmthu sawi nan cheng za hi pek ka tum a, a duh lo. Mahse, a duh lova ka la ka pek luih tlat avang khan a duh ta. A tira min tanpui tih pawh chuanin mipa hin be em em lo hnam dang hmeichhia hi chuan a hlauhin an hlau zawk emaw tih mai tur hian an tlan chhe deuh dawr. Khatah khanin khawngaihna tak amah khan lo lut a niang. Cheng sawmnga khanin Post Office Bus Stand kan tih mai khu Mizoram House kawt chiah mi khu khu mi thlen theihna khu min hrilh ta. Ka awm tir a ni bawk a, ka bo khawp mai a. Khata tanga inbe chho kha kan nia. Chuanin park ah vawi khat kan kal dun a, Mizo Mizo in ngaizawng ang lo takin a in ang lohna chu kawmkar kan pan lo a. Tikhan park ah zu road ah sahuan bulah khuan khu park a awm khu cheng sawm an luh manah khuan chawlhni ah in kal a thiante nen. Tikhanin kan in ngaizawng ve em em mai ni. An dun miah lo khan mahse thinlungah khanin I a ngheh zia kha hla thu ah khan in chhiang a, a lang chiang em em in ka hria a. I a hnua ka haw tur ka zo tawh ka haw tur kha sumo ah hianin a lo tlan phe hlawp hlawp ve mai a. Chuanin theih phei seng chuan kum thum kha zir tur kha la awm sela ka zir chhunzawm leh ang tih rilru ka pu. Mahse zo tawh miau a han awm thu kha a awm lo va. Ka haw a, a hnua document vel zu la leh tura chanchin kan zawh khanin zawh hlei thei kha a awm tawh lo ta. A bo in a bo ta tawp mai a. Tichuan ka isi off a, ka in bye bye sumo atang chuanin hlim taka a inthlah a, kan dam chhung hun te hlim taka hmang turin ka kal leh tawh lo thu tur te an inhriat tir a. Chu chu ni deuh mai si ang a. Aw. Chuanin tikhanin a hla khami a duati bik chu a run chal nu tihna a ni maw? Amah eng ang mi nge tih te i sawi thei em? A sang lam nge a bahsam? Vawi khat ka thlalak fiah lo deuh maw? Ka phone kha chhe over lutuk a, chuan camera pawh i fiah lo mahse ka la tho a chumi park kal chuan i kha ka kal a nei in ka hria FB vel in ka post a hai chhuah leh chu ngai eng emaw a chan chu hetlai puitling tawh hnua in ngaizawng nghet tak anga i enge an chanchin an awmna vel zawh na chang kha kan la hre lo a ni Lera thil enge mi star nei va ti zawk zawk ang kha kan nia. Mahse a rin ai tak khan thinlung ah lo inphum nghet tlat mai a maw. A dan a dang lutuk a. A chuan chu inngai tawk lekin tikhan class kal dawn a inhmuh leh chawlhni ah park ah kal ve ila tih kha nia. Ani in Mizo ina English kan thiam te hi chu thiam tak khi kan nia an ni ang ah chuan. Mahse an thiam chhun hi an hmang hreh lo va an ni chu. Tikhan ka inkawm dan te kha ho lam thei lutuk a. Ih. Enge kan tawng chhuah thiam loh kha i tih vak ngaihna a awm lo va, chuanin a mahse mitmeiin thil hi chu lo sawi theih khawp mai a, tikhan kan ti ve a. Mahse kha hla a a chhuah a chhuak tih ka hriat khanin i keimah chuanin Ngaihtharna khami kawng te kha a sul hnu document ka zut lak dawn pawh kalna kha khami awm ta lo te kha music nena a inrem tak chiah ah khanin sak hi nuam ka ti em em e, kal pah te hian ka zai rut rut zel. Aw a ni tak chuan nia bengvar thlak khawp mai tuna Duati te pawh kha eng emaw chinah chuan lo hre ve se tih hi a chak awmin ka hria hetiang khawp hianin I a rawn a lang tih hi a hun lai khan i beisei i rin phak hi ka ring bik lo a ni. I amaherawh chu khatiang i tawn atanga hla tha tak i rawn phuah lai te tin nangman lar chhuahpui nan i rawn hmang chho lai vel te pawh kha a story kha ngaihnawm em em in ka hria a. Hei kan sawi tawh ang khanin Duati tih bik pawh hi Duati chiang leh zual khanin nakinah program hran hlakin hei hi kan kalpui leh dawn a. Duati mai ni lo, Pu lo leng her mawi te pawh ni se a hla 1 million a bikin kan ti teh ang. Kai ho kha chu amah hian a rawn sawi fiah vek tura ngai ta ila khatiang te te kha kan rawn upload leng a, ama channel ah te pawh ni se hetah Friday show ah pawh ni se tiangah khanin lo bengkhawn ta ila tin a Lilzo Hruaitea tih khanin YouTube channel a nei kan tih kha, kha pawh kha lo subscribe vek ula tih kha i Friday show ngaina tu te khan sawm nghal cheu a. Tichuanin hei Lilzoa inkawmna hun tha tak maiin page chungah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a, i kal leh zelna turah pawh i rep leh zelna turah pawh Friday show hmingin duhsak nasa ber kan hlan che aw. Duhlaiin a chhuihna chunga a vuina Lungchhe tak a hun leh ni a chhiar laiin Heti tak hian ngati nge inkima i hlim Thihna ruam atangin a tul lo fange inven him Engmah reng awt lova tual lai lengin kan inti asin Engmah hre lovin inthenna thu chu an au chhuahpui an ni.